Jang yan le a thian te chu an hlau thawng le ta hle a yan chen po chu thin rim hle in an laka chuan action na takala katuma director rontel ve po chu Mr. Kia Meichhia an lo khoi wang chuan thin rim hle in ma se atira changa aman engma en kol that lo wang vek ani thunga yan chen chuan director chu thlak turin a shil ta ngal Joking lo ti boy tu te chu aman tir vek boka aron chuan atir te achanga joking laka an che to dan zong song ron zong chhuakin factory a tho tira an ti du da dan te chu aron soi takal kala yan chen po chu lung oi lo hle in abul tum tu ber jang ya na laka ati ang chi ati turin joking chu a shel zuya jojing chuan a shehle a Masi yan chen chuan dua tak hian ati ang chi a an ti let lawani chuan hetiang ho chu an portul tu chin ti shilin mit aya mit ti in jujing chu a fuya jujing po in thok la kokin jangyan ma a dingin jangyan chu alo la por le a masi jujing chuan engma soi lawin a beng ve ta shep midang pahnih te po chu an kum to bonus pek an ni lo tur thu le factory chunga inti du da na omte chui chiang vek turin anaw te chu thu a pe zuya jujing nen an kal san do na chuan aron hne na chuan Mr. Ki nula an khoi man zirtir na petura shil le bokin yan chen le jujing te chuan room chu an chwa san ta ngal motor bula aron an nga lai chuan yan chen chuan engwanga a poisa pe kha mang lo nge ani ti chu azot ve boka jujing chuan a theilo thu soin nakin zela atan anom shan huna po poisa tho chwa chu a tha jok thu chu alo soi ve boka yan chen chu a lom mel vak lo factory chung lama thoma om hat chuan jujing chuan a ngai ven hle a ma se yan chen chuan an nui thoma ni thu alo shilta ka chuan jangyan chu a hlimani a rin thu chu alo soi ve boka mel cha alom zia a shila yan chen chuan mel cha ti a soitel chu alo ngai ven hle a aron a mel cha thu soya a fakta ka phei chuan atum muk mai aron ron chwa chuan jujing chu motora lu tir masa in yan chen chuan aron chu ama alo ho mai turin ati tamma umaya motor po ama a akhal thei thu shilin aron chu a bangbau hle motora lu nu chuan jujing chuan aron chu tinge ti in lo zot ve boka bodyguard te chuan exaran mamu alom lo ti de umakin an tlan san ta dai in an thlen nu chuan jujing chu a hliam damdoi manga en kol tura doctor kawin yan chen chuan avil ve runa doctorin noi tura ati chuan zakdeu chu tin a chwa san ta dai masi a chwa do na doctorin jujing a thom no phel deuh tura ati chu a ril ru lwa berin doctor chu tirbo dan chu angai twale a aron mang chuan engtin tinemo an tir chhuak thei sha ma jujing damdoi noi dan tur anom puinu chuan phur taka yan chen chu ron shilin yan chen po jujing room lama chuan a phei wata damdoi chu noi sak tumin a thei top chuan anin sangmar luya jujing la alo zam ve bok nen anom puinu jang chu ti tir mai turin ti ma se yan chen la chuan a rem ti teu si lawa jujing chuan a thom no chu kewin a hliama chuan damdoi chu a noi sakta a jujing in thi pati ema wang chuan dim te a ti tura lo shil ve bokin kong kabula apali apute beng sika an thu sei lo nga thlave reng tu te ngai to na chu adam lam rong akai ta roi maya an fa pa chu nau pai lai po zwa lo ti in an han ngei ru ve em le ringota an pathum chuan an lawin hnial tok ve em bok chu ba ka yan chen chuan mi pa ni lawa meichhia adu ti an sha jingot pon an lom tok ve em a midang thu soi chin zong zong po soi chuakin an fa pa in mi pa ngai zong zok ang maya an shel thu soi tu te ma a in ti thei taka jujing me sha tir chu an chak to hle a yan chen po in jujing hliam chu vo inami mai ani hlom lo te sha in azot chianga jujing chuan chan har sa ati dana changin apa ti nge ani chu a shethiam nga la yan chen chu a thin rim ru hle adul lama damdoi noi le lai chuan an borak hip chu adang ta hle a jujing chuan an kal thui pal mayang ti hlawin yan chen chu adang ta wata amana ti thei thu shilin yan chen po ding thwain midang te a mel sha tir na tura
a thom no hak tur te a ron da tir tur thu shilin a in thiar fi hlim zui tak ngal jujing midang laka an hmel shat ni tura chuan an hola chuan roi kelin mi an tam to hle a yan chen ngai zong ve tu wan yan le a thian te po om ve in midang te nen chuan yan chen nu pui hwal tur chung chang ngot chu an soi hloma a chan chin an lo she thoi ve to hlom nen wan yan amil pui om reng la ya factory mai athlang chu an mu sitin jujing an mu ma ho tang chuan an lo ngei lok ve em boka a tua ma chu an tui lo hlom em ringot mai ani revak lawa jujing po churun thlengin midang chu hola an kim chap to a kongka in hon nuwa po ala lu mai lo wang chuan factory mai ania a zakani don hi an lo ti a an lo en nyam nga hle ma se kong khara lo pen lut me kan mu ta ka ero chuan makti in an meng pharna salom viau thunga factory mai tan chuan anal ma in an sia a midang zok ron kalin alut swal zok ani hial chu an ringa an lo bia a ma se yan chen chuan ron kwa vatin alut swal ni lawin anu pui hwal ngei ani thu chu aron soi ve ta maka jujing po zam hle ma se yan chen kya nga om ta ka ero chuan a ha dam hwaya yan chen po in chuang takin midang ne na chuan a ming nen in me sha tir na chu anei pui ta ngal jang jujing ti ming a soi chuan kil khata patling pakhat lo thu chuan a ming chu sha to na nei ni tlata in sha in rang takin college lama a tho pui te chu a be ngala ni e alo she dik cha bok jujing chu an college entrance exam mark musang ber ngei kha alo ni a chutia atong le ta chu alom hle ti po a shiat yan chen chuan jujing chungai sakle in athil ei lai te chuan rai la in ei an do chin zia sha in duat takin adanga lak bel sak tur thu chu a soi nuwa akal sana kel khata thik takalo thlir reng chin tu te waniang chian te ho chuan run nai ve ta che in hma sha tir na te chu run nei in yan chen te nen chuan no pan la ya changa in kom tu an ni thu te chu an run soya jujing po chuan thata ka lo bia in ma se an chong dam tak phe na chuan khafa ka om le chin anu dewa azir na laman zo kai chhota ka phei chuan jujing chuan high school thleng chau akalawang chuan a soi she hle a ma se an ni ro chuan an lo shevek to thung yan chen harvard ta changa zir chuak ngat le apu te po le khathiam sang le zirna thatak dong kopui to ra ani ang mi mai chu atling tok lo ti lo shil deuh shepin an thla to te po thin rim wangin an ron thole du hia lang ti te chuan an chong khuma jujing chu azakin ain thlashung hle a ma se chulai tak chuan yan chen ron langin a ron chan le tamya patling jujing chanchin zir chan tir tu po kharun kalin thin rim tak hian high school ringot ara awanga lo musi tu te hne na chuan an college zirlai ani thu chu aron shil ve ta mi a an rama college chaber principal li alo ni mimal indu sakna wanga lo chu ti in an lo ei lowin fair lawan ti thu chu wanyang chanu chuan soi le in chu nu chu a chong tam hle a principal chuan na tak chuan mimal wang ni lawa jujing chu entrance exam mark musang berani thu soi ve fukin an college a lu theina lekha chu jujing chu a pe boka wanyang le a chan te chuan makan ti hle yan chen chuan wanyang chan nu chu jujing chungchang moi lo taka midang kyanga lo soi kwal ngei tu ani ti sha in aron hne na chuan pon lama shwai chhuak ngal tura thu pe in an nuk chhuak zoi ta ngal mak wanyang po in a elpui tur chu mi pa ngai mai ani lo ti sha thiamin ma se yan chen nei tur chuan tlo mai chu ala tum bik lawe yan chen chuan ring le fia takin mi puyan som te ma a chuan jujing nen chuan anin zom tla to thu soin jujing ti boy chuan ama an ti boy ani thu shilin jujing chu mi mu sita omtir mai chu atum to lo hle a jujing po alo hlim hle anin lama an ho nu chuan jujing chuan akor chu phel tumin anung lama ji par chu thei to pin a pota asama ti tang pal zok ta hlawa yan chen chu awin a omna lama awakala alo in bol mek ni in
akorin asamazi nan thu soin yan chen chu towel chau vengin arun chuak hlol le jujing in lo mu chuan lai le tuka le lam hoi vatin azo huna nga thei thu chu soima se yan chen chuan run pan na yin asiam sak tamul mola jujing chuan aril ro lak be nan college karthar lam changa akal du thu te lo soi le in yan chen ro in doctor ron masak photangai thu chu asoi ve thunga ani lo chuan online na in lama changa kaltir mai po chu apoi tilem law korji par anin siam sak zo chuan jujing chu man mo taka ba chu ma changa chwa ngal mo yatum chu chwat na la chuan tlengin yan chen chuan rang takin arun dom man ma se ading het lo ve bok nen ba ta pa chuan an tla zui ta bo ra hu vek chung chuan nai taka in melin yan chen chuan in sum zo lawa fu atum la yin jujing chuan alo dang vata rang takin ba chu ma chang chuan atlan chuak ta ngal arum lama alet le nu chuan nuama ti in alai ema amu ta that pha le a ma se a phone na apa te ron kol na amu ta ka ero a hlim na te chu an baule ta duak mai apa te biak na chu changin an ni chuan chanchin bulama an chanchin te an lo sha thu so yin a chung te chu a thei ngil ta em ni ti in an ron ti el kwal vela apa le una pa chuan anin enkol na tur le an chen na tur phut ve tlatin jujing sara nom sak chu an tum ve hle a jujing ero in alaka mishang anga om masa le diklo taka che an ni na zona thinrim let ve hle in a chung te chuan run vo pung pung ma se an ta na thil ti sak thei bi ka ni tlat law jujing class kal tur chu an chung boy le ta che a apu le apa te ho chuan bodyguard mai ba ka chef te nen thleng chuan shwai ti ran tuma an ngai tu over hle a jujing tan la han nar ngai na ombok si law han shwai la ni thein a shebik cha si law yan chen run chuak chu aron in rol ta hlau zo ka anau pai ta na cho chale ei tur chavel chu a kuta da tura shilin an tiffin siam sak po chu alak saka bodyguard po university ya an phal lo thu shilin apu te chuan jujing bek chu ken sak tu tur amamo thu chu an lo soi ve hloma yan chen jok chuan alak saka ama ngei chuan university ya a shwai tur thu soin motor lam chu an pan dun ta ngala apu te po an hlim tlang hlom hle jujing le yan chen te kal tur motor an chuan ma deuh chuan jujing pa le a unau pa te chuan lo en thla in nun nuam tak a mang bik chu thi khle in sumdil chwangei tuma run nayan tum chuan gar thawan run chuak thuta an phuna sa in gar tela chuan Mr. Kia thu pe ka ki chung ko naya omtir lo tur ra an ti thu chu shilin palui tum ma se tiang an run lek ta ka chuan ti chi ya ngai telawin anin sa seng ta sham university an thlen chuan jujing chu mutur changa chwa ngal mai chu atuma rangse ta yan chen chuan ron manin atum a in anin nai hle a an nar chu in select lekin an thok la ka rang dun hle ba noi chuan yan chen chuan a tiffin box chu ron pe in jujing pon rangse ta lo la in a chuak zui vata motor chwa san nu chuan thok chu ala huai motor chung lama yan chen po chuan driver chu AC on tura shilin azam luata lumalo ti ve hle hi alo ni jujing class thlen chuan introduction te phur taka nein class chu an la zui maya wan yang le a chanu bok kha an class a chuan lo om ve le in jujing chu an horu le a chung ko chalem lo taka changa run chor chwa ka ni wang te chuan musit le in alaka chuan engi mutak ti nge yan tum ru hle bok class an zo chuan jujing chu a chut na ma a chu mi pa le mei chia churun hoi le tin mei chia zok chuan eng ang chung ko a changa lo kal nge ani ti chu an zo ta mi pa po chuan luxury car nga ta an lo thla ti sha in WeChat lama a number te chu a deal bok jujing ero chuan ki chung kolama changa mi padang bia khap tlat ani thu an soi khangai to chuakin nuam lawa ti hle a anui ta ringot chuti la chuan wanyang chanu churon phei ve mek bokin jujing chu luxury car ron kalmo ti in an chung kor thei zia aron soi deuh shepa swal thiam ve takani
cafeteria lama thile nei lai te chuan jojing chanchin moi lo taka an soidar chu aru ka soin an phun le sap sap thina poisa wanga achung te kalsan angte a soin an ei lo hlom hle jojing point an om dan chu thiamin an thian te thutna tura a thu emni ti in that takin avazota mase an ni chuan ani angbul thil ei chu an du lo thu lo soin an lo thau deuh mak jojing chuan yan china thu soi sha chuakin thinlung nem tak nei lo angai chuma om thin thu ta soite a do mai mai chuan an pong por zel lang ti a hril te chu sha chuakin engi an soi om zia chu in ring tok takin a zot ve maka chu mi te thian pathum la duai lawin a chanchin che tak tak chu an lo soi khuma an senior li new chuan jojing churun chan ve thungin midang po boina tam siam lo turin anin thiar fi lim ve ta ngal senior li new ne na chuan jojing chuan lom thu chu soi mol molin li new po alo fel hle a anin kom thei ta phian an chut na pia loka wan yang te thian dun lo thu te chuan an lo ei lo hle thunga wan yang chu a chanu chuan ani ang mir thei laka tlom tur ani lo thu shilin wan yang ru su khlek sak tu ber ani bok yan chen ina ho chuan jojing chu thut khom na roma phone khoya lo thu in yan chen lut po chu alo mu mai lo wa yan chen chu kong kolama le tin a ron lut thale nga ta a o te han thian ma se jojing chuan phone a khoi tui em wang chuan alo ngai sak chuang lo lung oi lo taka abulawa thu in a college kal chu nuamati em avazo de umuka jojing pon lo mel vatin rang takin dokana a phone chu ada a nuamati thu le thian te po anei ve to thu a shila alo hlim hle yan chen ne na chuan dil du anei thu soin in thlashung le zak deuh tak chuan cafeteria mi ei tur chu ei ve to mai adila aronan aron pezel bok nen ati boil tuka ngayin a in thlashung hle a chu baka college po shwai lawa ama akaladi la yan chen chu alung oi lo hle nangin han phal lo burla chu ti chi ya a she si law fin chu a e ngai ri mai thei ti a shilin arwala kal lo chu arem ti ta hlawa jojing chu phur takin homework ti turin akal zui tak ngal dokan na phone thei ngil chu aron rizawa yan chen chuan en chak viau ma se a in sum sham shama a phone ena toite ya chan a pek bak ama chu a be ve me lo ti a shat phei chuan a phone mi nen an soi chu a sha chak zek zeka du lo deu in thunun thei si lawa aban da da lai chuan jojing chuan noi var var ron la khalin a thei ngil thu soin a room lama chuan a kal san ta ngal da ya yan chen om dan chu alak lo khop mai college kal tur chu apa lia unau pa bok chuan thingphe na changa lo en thlale in an thik em ema alaka changa poisa mu dan ngot ngai to in a unau pa jang au phei chuan an kar ang chu a ove thu te lo soin dil ve chu atum hle a chutia jojing kal yaman thlir lai chuan an bula chuan wan yang ron lang ve ta nol yan chen pu a chan pa shen shau nen boxing practice na hmuna kalin a chan pa chuan thil thlenga omem ni ti in a zota anupui kyanga tom reng chin chutia akyanga chwa arun rut ve chu makati in a fiam deuh renga yan chen ero in angai sak du lo viau thung shen shau chuan fiam no ma ti ting mai si film khur le tur ra cha in college a chuan an senior emo an junior te mel chale lekha thiam tak tak an nom thu soin anupui chu an ruk sak da yang ti in a chhai fiama yan chen chu a thin rim chun to a practice po pe to lawin college lama athil do nei tur chuan lama kaldana zonga principal li an lecture peturin aloti ve bok nen kal chu atum ru khop mai college lama chuan jojing classical masak ber chuma betu te khan jojing kongkal lai chu lo ti dingin mai chana chuan ngei om tak takin an tong khuma sum du wanga putar upale house tak mut puya pu in achung kwa te pu akal san pha hial angin anron chwale a jojing kyanga ding lin new zok chu jojing chanchin an soidana wang chuan alo thin rim hle a ma se an ni ro chuan thu dik tak ani thu soin achung te soi ngei ani thu chu an soya jojing chu man mo taka malama tlanin an college building pakhat ma a apa li a unau pa lo chap an lo hwal chop chu awa mutak nga la an ni la chuan thiam takalem changin
Jujing chuan poisa wang maya akal san anga po in Jujing an hmu te chuan an chap war sota a unau pa jangau chuan apa in angai zia thu te lo shilin eng anga tampo mutpui to ma se lokir to turin an ngen vela Jujing chu a thin rim em ma se ti ngai na a sha si lo midang la chuan side pakhat lama tang chawa thlirin Jujing chu an lo dem ve ngal em ringot boka apa le a unau pa chuan zana top khoka an din tira ni ringot chutia anin bor lai chu yan chen le principal li ba ka an nau te po building pakhat atanga ron chhuakin Jujing le apa te in din chil an lo hwal thap chu an ron mu ve ngal zata Jujing ne na chuan mi mu lawin apa chuan million zanga apek chuan adu tok tur thu shilin a chap der zom le zat boka engtin nge ama hring tu pa ngei le enko seilian tu akal san thei te zotin a una pa nen chuan an chap na samaya Jujing ero in a poisa dil chu apek don lo thu chu alo soi ve ta mak